lisin chuan hawa chin hne na chuan film khur turin na shila achan chu thil fel hel oma a shet wangani bispo adu hun huna local thai ti in na shila hawa chin chuan lungai du su engtin ma kom lawang ti in malam chu an pan dun le ngala chu vele an ma ni lampan chuan crocodile chu localin alho om mel a ma se hawa chin te chuan engma an shet lo wangin malam chu an pan zela hawa chin chuan tharau laka in vet na dam doi kha kan e anga yang achan chu eng tikhuna pomin ron ti boy thei ti in a shila lisin chuan dam doi chu la chuakin hawa chin a po chu ei turin a ti ngala chu vele crocodile chu lo chuakin lisin le hawa chin a chu a bei chhun zom ngala hawa chin chuan lo mu in lisin chu nem leng lopin an dam doi po chu an thlo pala chu vele crocodile chuan ron bei chhun zomin hawa chin chu lo in dang man hloin lisin hne na chuan ka hi me atia hawa chin chuan crocodile chu bein a invent pa chuan lisin chu pomin hun him lama chuan a zon phei pui ngala an hnuwa crocodile po chu tui chunga chuan a lut vele ngala hawa chin te chu hlau thong man in engtin nge khatiang crocodile kha alo om theile an tia anin rin lo hlan chuan crocodile chu lo lang le thutin a thin rim hle a crocodile chu sham wakin monster pakhat chu alo har zoka crocodile po chuan shengalin omna hmuna tang chuan a kal ngal wata chumia nia wang chuan hawa chin te chu hlau thong dun hlein an omna hmun vel te chu en kwal dunin engma an hmulowa chu vele an omna hmun chu green smoke in a hwal khat veka an omna hmun vel te chu in thlak danglam vekin amoi meya lisin le hawa chin te chuan hrethiam lo hlein mak an ti dun hle a chu vele hawa chin a chuan thil fel lo omin a hria a lisin po chu a hrilh ve ngala an thon te chu la chuakin an hnungal tlang let liama chuan monster lian deuh lo phei thom chu hria in tlang lampang chu an en duna lisin po chu film khur hle in a thon chu ala chuak vele ngala an hnuwa chuan an hmalama chuan ramsau du om deuh chu lo chuakin an ma ni lam chu alo en renga hawa chin ale lisin po chuan hmu in alom om reu an ti ve hlia apawar chuan laughter te te chu ti chuakin lisin chuan lom in abul hnaya chuan kalin alo in ti du om sau a chu vele ram smith chu lo hringin lisin po chu a control ngal veka an hnuwa ramsa chu an hnunglama chuan zong phei zeu zeuin lisin chu control vek toin lisin chuan azui vele ngal zela hawa chin a chuan engram sange le ti in master sinan min silve box silawa tia angai to lai tak chuan amit chu lo hring vele ngalin ram sadu om chuan a control vele ngala lisin chuan ram san hnung chu zui zelin ram sa pakhat chuan lo thlir angin a green smoke chu lo the darin a chak mel a hawa chin a chu mut chuak ngalin a thon chu a hnut thia chu vele hawa chin a po chu maksak deuh chuan kalin engthil ben nge ati po shelawin monster chuan lo thlir rengin hawa chin a zungbun chu lo in activate ngalin achunga tang chuan power lo chuaka chumia wang chuan hawa chin chu lo har chuak lein an thil hmu te kha an mit vai lo ni rengin hawa chin an hmu chuan a hrithiam hal veka a hmalo ka chuan ram salian ke hnek chu hmu in a film khur jol sawa an hnuwa dam doi chu a in a har film hal veka ma se lisin chu ram sadu am nen chuan lo line fiamin hawa chin a dam doi ai chu lo thok tanin anom na hmun dik tak chu a hmu fia ngal veka lisin chuan in ram sadum kha lo pomin ma se hawa chin a chuan thingbum pom anga hmu in lisin chuan a hmu dan chuan ram sadu om deuh pom angin ain hria a malam chu pan zelin hawa chin a chu thlaphang hle in lisin po chu tharau sual chungchang vel chu hril tumin aw vak vaka ma se lisin chuan awri chu lo hriat sak thei loin malam chu alapan zela hawa chin a chu lungai to hle in tuna hian lisin ka chan lo chuan daldala atanga an nun na atan pon a hlau thon nomani atia chu vele hawa chin a chuan lisin in adam doi mu ma thloni ti a shet chuan lisin lampana tlana tumlai tak chuan abul vela te chuan ramsa te chu lo thlok ngal sup supin an speed po arang hlea atira chuan hawa chin chuan man loin annuwa ama chuan monster var chu lo amin hawa chin chuan hei hi ni hi ramsal ho om chu ati ngala a shet na te chu chak em in
achan chu Leningrad sa akalai khan alo thlereng towa atira tang khan an panhi chuan zoi alo doin apawar chuan alo ti chomol to awang chuan an panhi chuan engma an hrelo ani chumin hnuwa hawachin le monster chu lo langin monster chuan hawachin chu lo bein hawachin apo lo in ring to hlein a white black technique chu mangin a bei le ve ngala ma se a white technique chu monster chuan engatan ma lo ngai sak do loin hawachin a chu a the leng lopa anuwa hawachin a chuan monster chu apawar a chakzia chu hretoin lisin po chu angai to hlea achan chu engma ala shet lo wang le ahmalam chu apan zel wang ani anuwa hawachin a chuan thingbung chuan bein monster chuan enga ma alo ngai sak lowa chumin hnuwa hawachin a chuan lisin chan chuama sak chu atiril ru a ma se monster chuan a green smoke chuan ron bai chhun zom le ngalin hawachin a chuan a green smoke chu lo dang ve tok zelin lisin lam chu apan ngala chu vele monster chu hawachin a ma chuan lo ding le ve ngalin hawachin a chu a thlaphang to hleya achan chu lisinin a hmalam apan zel chuan atana hlo thon omwang ani monster chuan ron bai chhun zomin hawachin a po chuan a thayang chuan lo in dang le ve zelin a thon pakhat jok chu ala ve ngala monster po chu phakar thiam ve hlein hawachin a chu a thayang a rang chuan bai atum ve ngala hawachin a po chu lo in veng him le ve zelin monster lam chu apan pheya monster chunga tak chuan white blade chu mangin a beya ma se monster chu entin ma omloin hawachin a chu umzui ngal batin a ma chuan a ron om zela chumi ani awang chuan lisin chan thaina engemo kongtal chu omang ti in anuwa monster chuan ron bai le in a green smoke ta chu ron ti chhuak le in hawachin a chu lo in dang ve shamin ma se a hne thei tangang lawa chu wang chuan monster chuan ti chumol le ngal de in a control ngala hawachin a chuan ngei toin monster kha 3 level monster ni tura angaya bai an har hle in ma se defense a chuan a chak lo hleya a vision a wang chuan a power te chu lo chak pha ngal in a in ti du om thiam hleya mishing te chu ti chumol vekin aman don vele monster a chang le in mishing te chu aman nga zel ani chu vele monster chuan hawachin a chu pan phein chu vele monster chuan hawachin a lam chu pan phein hawachin chuan hemi atanga chhuwa ka du chuan ka ngai to na le karil ru kain sorbin nga yang ti in amit chu a chinga chu vele monster chuan ve den denin alai te chuan liakin aya tum vele chuan hawachin a chuan a chakna zong chu mangin monster chu mangin a the vir ropa chumi awang chuan monster chu chaw to hle in a ilu sonte pore ngal vekin lisin po chu alo har fim ngala hawachin a chuan damdoi mum chu thei phei ngalin ei turin ati ngala monster chu ron tlan phei le in hawachin a chuan tuna chuan ka focus vek thei to che ti in a chan chu veng tura nei to lo wang ani monster chu thinrim hle in hawachin a chu bai tumin a ngal wata hawachin a po chu lo in bum ve le zelin ama in humnan ai hla chuan tlan chezelin chu vele hawachin a chuan a white blade chuan bein monster chu a sub zero ngala hawachin a chuan lisin chu a omna tang chuan hroi ngalin chu vele monster chuan ron bei le in lisin chuan a formation chu activate ngala monster chu leng lopin lisin taksa po chu chaw to hle in hawachin hne na chuan ka ti pal atia achan chu keima wanga hetiang thil hi thlenga ni sia atia hawachin a chuan engatan ma ngai su ke man kan beyang nge atia chu vele hawachin a chuan monster lam chu panin a white blade chuan bein monster chu lo in dang le ve zelin hawachin a chu bei ve ngal tumin alo in bum ve le zel boka chu vele hawachin a chuan bein monster chu leilama chuan atla thla a chumi yaw ni awang chuan monster chu thinrim le zual sotin hawachin a chu attack tumin omna lama chuan zuang chhoin chumi an ni awang chuan hawachin a chuan chance thrazok chu mu in a white blade chuan monster chu bein
lisin chuan alo hmu chuan a hnuai lama tang chuan a por chu lo hmang ve le ngalin monster chu a chau to hle a chu vele hawa china chuan beile in monster chu an chung lama chuan omin hawa china chuan across skill chu hmangin a bei ngala chu vele monster chuan hawa china cross skill chu dang zo loin leilama chuan tla thum dupin aka tang chuan stone lo chuakin lisin chuan a lo donga hawa china po chu leilama chuan lo chuk ve le ngalin monster po chu ram sadu ma chuan a lo chang ngala tuya chuan tla in crocodile chuan a lo ei ngal deya hawa china chuan chan chak hle in lisin chuan a lo phal lawa a chan chu ram saduam kha monster a lo ni renga wang le crocodile nen a lo in thu rual pang ani hawa chinan chu mi thua hria chuan makati hlia hawa china chuan lisin kota athil king chu engthil nge ti in a zota lisin chuan hei hi monster magic crystal ni in an power te ti chak tu ania chumi ania wang chuan test 3 poi paltlang to ania tia chu vele lisin chuan hawa china chu hruain a zak le a achan chu ai no pang hawa china wangin anun na po a him wang ani lisin chuan hei aya powerful hi ka ngai ni atia hawa china chuan a zungbun chu enin ka zungbun na wang hen kala hima engtik lai po hian min veng renga mi atiril ru a chu vele chakdeu chuan an thlok chok dun ta a